Europe ramtang rual tele damdoi siam tu company lian AstraZeneca te chuan COVID-19 vaccine supply turin in rem na lian tham tak an siam ta Europe's Inclusive Vaccines Alliance le damdoi siam tu lian Anglo-Swedish company AstraZeneca te chuan COVID-19 vaccine mi makta duai zathum dai tur supply turin in rem na lian tham tak mai an sign tarup mai he COVID-19 vaccine hi tuna hiam Oxford University an test mek chau alani thung he thu hi German Health Ministry chuan June ni som pathum sang ni som ni inrin ni khan apuanga EU member thoho na chuan hun harsa tak kan ton mek lai hian mitin te tan thil lu tak rang takin aron chhawpchhuak thuai do ne ti in asoi zui bok he inrem ne hian approve ani theina na Oxford University test ma chon mek COVID-19 vaccine chuan European makta duai zatel athleng phak ngei don ani ti ati chiang ani ti in AstraZeneca CEO Pascal Soriat chuan asoya Europa ka han supply photanga chumi nu chuan Khawvel pum huapin rang takin siam chuale ngal kanin beise ti in asoi bok AstraZeneca hian Britain US le Norway te tho na Coalition for Epidemic Preparedness Innovations CEPI le International Vaccine Alliance Gavi tenen po inremna an neizuya he inremna hian India rama Serum Institute dose viable chekhat chu aron thleng ve theidon ani he COVID-19 vaccine hi UK April tha khan mi risel thapa ngai kumsom pariat tanga somnga panga inkar volunteers sang khata test aloni to a me tha phe khachuan volunteer sing khata test ani le bokane company lian dang heng US biotech company Moderna le French pharmaceutical company Sanofi te chuan coronavirus vaccine hi an siam chhun zom ve theidon boka hei hi COVID-19 lagatanga nun phung pa ngaya him taka khovel akir le theina tur kong om chhun ani to mai sia anga hlel om ngal viau maidon ani China chu coronavirus darhuk thei din huna ading non leta China ram khopui Beijing market lian ber jin fadi chu tun nai mai atlo tu mi pani ten COVID-19 an kai ti report ani leta ka wangin nimin inrin ni jing lam juni som pathum sang ni som ni atang khan ral kheldar an vonon leta a he market a ommi zanga som pasari te ante sa tangin mi somli panga te chuan anlo positive man ti an mu chuak zui bok hei hi Beijing a case an mu nun ber atanga ni som nga ral nuwa an mu le nama saber ani a hetiang din huna an din leta ka wang hian Beijing le a chevel mun som pakha chu strict taka lockdown ngal ni in police sang tam tak te lu ngal an nia in kalpona thil te le zirna in zong te po khan ngal vek ani bok thu nei tu te chuan jin fadi market a thok mi sing khat test an ni to thu an soya heng mi te chen pui te le an contact zong te po test vek an du thu an soi bok Chinese officials te chuan engtiang chiana sa in nge he Beijing khopuya wholesale market lian ber Beijing a sa le thlai lam chi za somriat zet supply tu atang hian coronavirus hi adarang ti hi an soi theilowa thin phu depin an thiri ani ringot mai ani Indian military ten pilot te manatan tracking technology an test tun lai thlona te hi chuan thlona tuidin mun te thalak na man ruwa te le anom na mun ko mu tu atan te le thil dangdanga electronic display system an mangvek to a pilot ten information an momo lai page kha an click zeu to mai ani he thil hi aol samin changkang viau to ma se kanrama mithiam te chuan an la du khop chung tlat lo pilot khan thlona control na atangin akut pakhat kha hemi operator hian alak son vereng angaya pilot ati bo em mai chok jang khai dan I han zon sak tiang khai ti in eye tracking technology lam an chop chu sak leta a India pilot te chuan he thil hi arin tlak donem ti in test an nei chomek ani he system hi a technology asangin amak danglam em maya automatic vek ni in camera based technology vek ania amang tu hian hardware emo sensor emo po amomo don lo ani mishing mel lan dan le mitmeng atangin engdin huna nge adin ti aman zung dona mishing mai human face chu
aditekin allocate zunganga chu truck ngal zelin engthil nge ti ngaya engthil nge ngai tu masak ngai ti churang lutukin a hriatir ngal zung to mai don ani seeing machine in data apek chhure reng te hi save theivek ani don bok he thil hi man thei ani chuan pilot tan azang khai don hle a information dik tak apek chu chat don awang hian hei hian enge mo hriat chual pal thil awanga thil poi thleng theite apum pel thei don ba ka hun ral muanga om ani le ni lo thlengin a hriat tir vek don awang hian pilot tan chuan chhorna om tak ani ngei arin om mi ring masa te kha kum singli sangriat kalta a khan feile thalte nen tropical rainforest lama aloram wak thin ti hriat chua ane zirchian na tharlam takin atarlan danin Sri Lanka lu cheng to thin mi ring masa te chu kum singli sangriat kalta dai to khan ram saru atanga siam feile thalte mangin zong le thele lam chi te pelin aloram chuak thin ti an hre chuaka nikum loka Sri Lanka a fahian lena puka zong le thele lam chi ru ro an mu chuate a han zirchian chhotlau nu chuan heng sa te hi mi hring ten an tha ani ti an hre theita ane Indian Ocean a therkar pakhat Sri Lanka hi South Asia a chuan mi hring thla tu bul Homo sapiens fossils an mu chuan a hmun ania mi hring masa te kha heng lai fahian lena pu vela hian kum singli sangre ta tanga singli sangli vel kalta khan an lo cheng to a he pu ka ru ro an mu then khatte phe hi chu man ruwa atana siam ni in chu mang chuan heng ram sa cherang tak tak te po hi an lo pel ve thin ti mi thiam te chuan an hreta ani he an zir chen na chanchin hi tunkar zir top ni juni sompani sang ni somni khan Science Advances Journal a ti chua ani a Griffith University Australia a Forensic and Archaeology Senior Lecturer he zir chen na kai hroi tu ni bok mikhi langli chuan he evidence he tiangang thil Southeast Asia mu chua to chuan ahma sabera khang adang ho kha chu kum sing thum sang ni kalta bor velami te an ni hlom tin soya Patrick Roberts study co-author le Stable Isotope Laboratory Group Leader Max Planck Institute for the Science of Human History a Archaeology Department ami chuan lo tuin hi ve in he evidence an mu chua hi feile thalam chi Europa an mu chu ho ai po in alam hasa zo ka Europe lama an mu chu ho chu kum sing ni kalta velami te kha an hilom tin alo soi ve bokane astronomer 10 kan khovel nai taka black hole an mu chuak black hole an ti hi kan hrevek to in arin oma tun nai mai khan European Southern Observatory pakhat La Silla Observatory Chile a astronomer te chuan kan le tanga engkum light year sang khat kala hla black hole an mu chuaka hei hi black hole an mu to chuan kan chena le ne na in nai ber alani he an thil mu chua chanchin hi tunkar ni lai ni juni som sang ni som ni khan Astronomy and Astrophysics Journal a an ti chuak ane he black hole hi mu thei chu ani lo na chungin maktak main akianga hian arsi eng tak pani anei tlat maya heng a arsi pani te hi zan kho thiang tak noya phei chuan Southern Hemisphere chungzona mitlong poin an mu thei nge nge ani astronomer 10 heng arsi pani te hi a han zir chen chuan arsi pakhat zo hian ni somli chungin he black hole hi a orbita a hel chuak man ti te adang pakhat zo hian a kopui arsi pakhat a hian black hole hi a hlat deuh zawk ti te an hre chho te zela heng arsi pani te bula hian black hole hi a om nge ani ti an hria theina chan po heng arsi pani te hi double star system anga om lovin arsi pani chia ni reng si khan triple star system anga an kho saklat wang ania chu chuan an bula hian arsi pathum na tur mu thei si lo thil engemaw a om ve ti atilang chiang em ane an zir chen na chhuatu de jinga mi le Academy of Sciences says Republica Emerita scientist Peter Hadawa chuan tun tuma kan thil mu hi black hole le RC te harsana in siam sakmi alova an khosa mu chu ma saber ani boka atak nge ya han mu chuan min surprise lom khop mai a chan po he black hole hi mu thei chu nimi aloma se avela thil dang om ve te laka harsana engma asiam thlat lo mai hi ani
ma se ama hel kwal tu RC tele an kong zodan hanzir chen hian black hole chu aum ngei ti a hriat bok si a hetiang anga chevela thil omte ti buai mi alo black hole hi tun ma in hriat ala ningai lova tun hi ama saberani ti in asoya mu theilo thil hlom lian lutuk ni aya alet li alian ho hi black hole ti chu an nimaya ti in Thomas Resurgence European Southern Observatory mi chuan alo tui ni ve bok mi thiam ten black hole an lo ngai dan thin mu theilo hip na tha hrui chak lutuk nei eng zung zam po hip leta ama atanga eng zung zam chuak tur po a hip na chak tak chuan a hip let vek awanga mu theilo omta abul hnaya thil reng reng chu ama a hip lu tum vek thin khopa ko ham nia an ngai chu tuna an thu hriat thar nen hi chuan a in person te deuh si a mithiam dang te comment hriat achak om tong reng khop mai chuti rual chuan van sanga thil mak tam zia le van san zia hi a then po kan hre theilo helui kamatang hian ti hla ang mai kha ala niri ber mai ani hi